Mahni chu ka damdawi Mahni chu ka damdawi pakhat ei lai ka ka lo in ring sual a, ka kal thlak India atanga ka chhuk thlak hma khanin ka awm chhung bakah thla khat vel extra a tul palh takin ka ti a, khami hisap khan ka keng thla thlap a, amaherawhchu a expiry date kha ka lo en sual a, ka damdawi ei lai che buai ta deuh a, chuanin heng laiah chuan Aizawl Aizawl chu ni ta se damdawi dawrah Civil Hospital thlang velah ka la nga duh dan danin kan va lei mai tur a ni ta, doctor ni lo pawn ni lo pawn tu pawn kan lei thei ta Aizawlah chuan. Amaherawhchu heng laiah chuanin ih doctor ka nia ka prescription nen pawn ka lei thei lo a, pakhatnaah helaia an doctor kherin ih eng nge prescription kha a zia ngai a, chumi nen chuanin damdawi dawrah va lei a ngai a, pa chu chu pakhatna a ni ta chu a pahnihna chuanin ih India ram te leh hmun dang ang lo takin heng laiah chuanin damdawi dawr hi a hrangin a dawr tawp hi awm ve lem lo ta. Engtin ang kawng sira eng nge damdawiin bul damdawiin hospital bul anga te damdawi dawr kha a lo awm ve teuh lo ta heng laiah chuan ih a tlangpuiin chawhmeh zawrhna grocery shopping kan tihna ang chi te leh thil dang bazar shopping mall te nau ni mai ang chu hriatthiam dan tur chuan tiangah hianin a awm a lo awm tel tlangpui zel a a hrang a ka hmuh chinah chuan Virginia te leh city dang ka zinna pawh a hrang tak hian Damdawi dawr hi ka la hmu lo a, chu chu a ni ta. Chuanin mahni chuan ka va kal chhin a, ka ka chawhmeh leina thin Kroger ah a ni ta. Hetah a sirah te hianin damdawi leina tur hi lo awm ve a. A tlangpuiin doctor lehkha tel lo chuanin hei vitamin ang chi te leh pumpui damdawi ho ang chi Pantop leh Hemi a tui antacid chi hrang hrang ho te te chu leh nachhawkna ang ho te chu lei ve thei mai ta. Amaherawh chu antibiotics ang te leh eng nge BP sang damdawi, zunthlum damdawi emaw ruhna damdawi ah chi hrang hrang khatiang tlem a a tlang lawn lo deuh kha chu doctor prescribe kher lo chuan a lei thei lo ta heng laiah chuan. Chu a pathumna chuan a to em em mai ni. Ka damdawi. Ei thin pawh hi India ramah chuan thla khatah cheng 300 man vel a ni ta. Chuan mahni chuan ka zawt chhin a, cheng dollar 150 bawr a lo nia. Chu chu India pawisa chuanin 75 in multiply ta ila engzat nge ni ang, 10,000 leh tih bawr kha a lo ni ta lawih mai a. A to hi kan ti khawp mai a, i duh duh a a lei thei lo mai bakah a man an to em em tihna a ni chu. Tichuan engtin nge ka ti ang aw ka ti a, i a leina te kha chu ka nei tho a, amaherawh chu a to kha ka ti lutuk a, kan kan health insurance hianin a cover chiah lo a, USA awm chuanin i in entir te leh hetiang damdawi man hi to avangin leh damdawiinah te duh damdawiinah te duh duhin a kal ve tawp tawp thei lo a leh damdawi te chu sawi angin i duh duhin a lei ve thei lo avangin USA a awm awm chuan emaw hei zirlai kan ni ta keini pawh health insurance hi neih ngei ngei a ngai ta. Kan health insurance kha kan check a, natna neih sa emaw kan damdawi ei sa ang Kha chu a lo cover lo a, entir nan accident te tawk palh ta ila emaw tunah hei covid avangin dam lo ta ila khang kha chu kan health insurance hian a cover a, entir nan i engmawni inzai palh te nei ta ila thui ngai ta se casualty anga va kal ta ila khang kha kan health insurance chuan a cover ta. Chumi ni lo natna nei sa entir nan cancer nei sa ni ta ila USA ka kal hma khan i ka damdawi kha theihnghilh emaw enge lei belh ngai ta ang se khami kha ka health insurance khan a cover lo ta. Kha ang kha kan health insurance a nih vangin tuna ka damdawi lei ngaia pawh chu i enge kan health insurance in a cover lo avangin keima mimal pawisa atanga lei a ngai ta. Chuan sawi ang khan pawisa pawh nei mai la, damdawi dawrah chuan a va lei tawp thei lo a, doctor in a min ziah sak kher a ngai a. Mahse amaherawh chu van nei thlak takin hei Cincinnati, Ohio state ah khianin Saint Paul's a kan classmate Christine i doctor a awm hlauh mai a, i ka han be vat a, i. A dan chu ni chiah lo a, awmzia chu i India ram angin i Mizoram ah doctor ka ni ka ni ka ni ta keipawh India ram hmun hrang hrang a ah khan kan practice leh thei mai ta, Delhi ah te pawh hna kan zuk thawk thei a, Bombay ah te a tih ang khan amaherawhchu USA chu lo ni ve chiah lo a, mahni state a awmna ang zel ang deuh khan a lo nia. Chumi ni vang chuanin ani nen pawh hei inthian tha classmate te kan lo nih vangin i ka lo biak sak ang che a ti ta. Tichuan ka ka leina tur Kroger pharmacy ni ta chutah chuanin I mi lo han phone sak a, tichuanin i eng nge hei chutiang damdawi chu mamawh a, chumi zat chu mamawh a a han ti a, chuan keiin a tuk velah ka han phone leh a pharmacy kha kan ka doctor in a rawn phone ka ring a, khami damdawi damdawi a rawn order ka ring a, engtik ang nge ka ka rawn lam thei ang ka han ti a, tikhan an niin lam hun tur kha an han sawi an lo sawi a, ka han kal ta, tichuan damdawia chu i. Doctor Christine in min lo phone sak avanga prescription pawh nei thei chauh chu ka ni ta. I doctor ka nihna anga pharmacy han kal a, i enge han insawi khan awmzia awm ve lo heng lam heng lamah chuan Christine in a min phone sak avang liau liau in damdawi pawh chu tichuan la thei tur ang chu ka han kal ta. Chuan ka han kal a, amaherawhchu khing lai a thawk vek te khanin I chu dollar 150 aia tlawm a tih dan kha min lo hrilh a, website pakhat a awm a, hei hi ka rawn sawi tum chhan ber a pawh nia, a hma ka sawi kha tam deuh a ka duhaiin ka sawi tumah ka lut har deuh hlek a, goodrx dot com tih lo awm a, a website dang pawh awm tho mai thei hetiang lampang ang chi hi. Chuta tang chuanin damdawi coupon a lak theih a, i tuna ka damdawi lei lak tur lak taka pawh chu. Dollar 150 mum 30 thla khat daih vel ka duh vangin mum 30 kha dollar 150 vel tura kha khami website atanga coupon generate khan dollar 18 chauhin ka lei enge a man kha tla hniam ta a nih chu an tlawm leh ta khawp mai a, dollar 18 te chu heng lai angah pawh a to lem lo a, engtin nge han tehkhin ang aw India pawisa chuan 100 leh 400 vel a ni ta. I pawnah te hian pawnah thil ei ta ila i lunch dinner tih ang chi te emaw a tlangpuiin dollar 10, 15 vel a ni tlangpui ta. Vawi khat ei chhuah man ang vel a nih chu. Khati ang zawnga chhut chuan heng lam atan pawh tlawm leh ta em em mai a. Goodrx dot com a nia. I chutah chuan damdawi tam tak enge dollar 100, dollar 200 tur ang tur ang vel kha dollar 10, 20, 30 vel a tlawm ten a neih theih ta. Chumi website ah chuan kan lut a, kan damdawi duh a kha kan enter a, chuanin coupon hi rawn generate a, a coupon number kha i damdawi kan lam dawn hunah pharmacy ah chuan kan entir a, anni khan a man tlawm chuan min lo pe ta mai ta. Tha hi kan ti khawp mai a, hei USA ah pawh i Mizo hnahthlak te, Mizo te tam tak an awm ang a, i A then chuan in an lo in an in an lo hre viau tawh mai thei a, la hre lo te pawh an awm mai thei a. I health insurance nei bawk si loh chuan i damdawi man hi damlo palin a to duh dawn em em mai a. Hemi website atang hian i damdawi tlawm te tein a lei theih a ni tih kha i hemi hi ka video siam chhan pakhat a ni a. Chu chu Mizo te hetlai awm kher lo pawh nakinah USA a lehkha zir a la kal tur te emaw i zin te pawh kan awm ang a, chungah chuanin hei damdawi engmawni thut a awm thei a, khangah khanin i chu sawi angin i damdawi man a to em em mai a, i engmawni chen i pawisa save na a nih vangin chu website goodrx dot com atang chuanin tlawm zawkin a lei thei a ni tih kha coupon number kha a in generate a, chu chu damdawi kan va leina tur pharmacy ah khan entir mai tur a ni ta. A tlangpuiin hei ka damdawi lak chu ni ta, ka la en mumal lo a, a chhan chu ei tur engemaw ni chen ka la nei avangin tihian pharmacy ah khan min lo pe a, ka han kal a, ka sawi ang khan Kroger tih hi ni ta, Virginia chuanin kan grocery shopping lar tak a nia Kroger hi, US state ho hi a inang lo a, a thenah chuan Walmart Costco tih an chiang te hi an bazar a ni ta, kan state ah chuanin Kroger hi lar ta ta chuan a ni ta, hei a man pawh a lang chiang thei maw dollar 18 a nia, chuanin eng eng emaw ni a lo in i clip a, Aizawl a damdawi kan lei dan nen chuan inang lo deuh a, Aizawl ah chuan. A ni lo pawn India ah chuanin damdawi kan va kalin damdawi kan leiin pharmacy ah damdawi in pek deuh tawp kha a ni mai ta. Heng laiah chuanin damdawi ka lak khan pharmacist kherin min lo pe a, damdawi huat ka nei em tih ang chi te leh chi hrang hrang min lo zawh hnuah min pe chhuak chauh a he ka damdawi ei laia pawh hi ih doctor ka ni tih kha ka sawi chuang lem lo a, an kal hmang kha ka hriat duh vangin. Chuanin hei hi receipt a ni ta, receipt zawhah hianin ih ka prescription number te leh enge refill Awmzia chu thla khat dang, thla khat ka eizawn hnuah a dawt leh ka mamawh dawn em tihna vel ang chi kha a nia. Damdawi ka lak pawh khan min lo zawt a, amaherawh chu thla khat bak chu ka mamawh lo ang ka tih vang khan engmawni te an chhinchhiah a ni ang chu. Mamawh leh tailang chuanin hemi card hmang hian a va lak tawh mai tur kha a ni dawn ta. Chuanin hetah a chhungah hianin ih ka hming leh ih doctor hming hei Christine Chhakchhuak tih an lo ziak a, chuan ka damdawi ei dan tur te leh allergy chungchang an lo ziak bawk a, chuan ka treatment prescription number nen chuan dollar sawi ang khan dollar 18 a ni ta. Chuan hei hi enchiang ila keimah tak pawhin ka la enchiang lo a, chuan damdawi hi a chhungah a lo awm a tian ahh enge a expiry date te leh enge side effect awm thei te a inziak a, chuan hei chu ka la hawng rih dawn lo a umm hei a lan dan. Chu ni ta a, India rama kan damdawi tih dan nen chu inang lo deuh. Chuan sawi ang khan hei ih tiang ho hrang hrangah hianin umm damdawi a lei theih a leh enge Good Rx pawh i hman theih a entir nan hei keini state ah chuan Virginia chuan Kroger hi kan ah grocery shopping na deuh ber a ni ta chuan heng hmun hrang hrang ah pawh hianin enge ih a lak theih tihna a ni ta. Damdawi sawi ang khanin kawng sirah khan damdawi dawr a inhawng ve mai lo a heng laiah chuan ih heti ang bazar ang deuh grocery shopping kan tih nah hianin damdawi dawr hi a lo awm tlangpui thin. Chuan umm hetah hianin umm Umm, ka damdawi chungchang chi hrang hrang inziak a nih hi. Engvanga ei he damdawi hi damlo ten engvangin nge an ei tih te, eng atana hman tur nge tih te, enge side effect awm thei tih te, umm dose entir entir nan umm vawikhat ei lo pal tai la a pawi thei em, pawi lo thei em, engtin zel nge tih dan tur tih vel ang chi te a nih hi. Tha khawp mai. Umm heng lamah hi chuanin tha deuh mai chu patient education hi an uluk a, hei hi umm inzir keini lam pawn inzirna tur tam tak awmin ka hria. Eh damlo hi thil an hrilh thei a, Mizo ah Mizo doctor leh nurse ten kan peih nep a tihna ni loin Heng lamah chuanin an an pe an taima khawp mai damlo te thil han hrilh ang chi te leh patient education leh hemi damdawi chu ka lak ringawt dawn pawn zawhna min zawt nasa ang reng a, umm kha kha medical mi lo tan phei chuanin a hlawkpui awm dawn in ka ring. Chu chu an khang zawng kha ka sawi duh ni ta chuan ih pawimawh lai bera chu goodrx dot com hmang khan damdawi tlawm teh tein a lei thei a, umm. Chuan chung bakah chuanin e khami doctor prescription ziah tir tih laiah kha i Christine-in a min ziah sak theihna chhanah kha chu thian tha kan ni vang ni mai ata Ohio state doctor a ni ta Virginia damlo rawn ziah daih kha a dik chiah lutuk lo amaherawh chu i enge min tih sak hram hram a ni ta. Goodrx dot com ah tho khan online online in doctor a lo rawn thei bawk a entir nan Christine-i Ka han rawn ang dawh khan Virginia State chhungah online doctor kha damdawi te a inziah tir ve theih tho ta, dollar 19 chawi a ngaiin ka hria. Chu chu India pawisa chuan sangkhat zali a to chuang lo chung pawh chu heng lai US cheng tan chuan India pawisa han pun tir hian a to zel a, amaherawh chu heng laiah dollar in hlawh an lo la a, darkar tinin hlawh an nei a, India rama kan hlawh zat ang khan la ve lo ni tih ka rilru a hriat. A tha bawkin ka hria. Chung zawng chu damdawi chungchang kan sawi duh lai chu ni e.